Lalmualah chuan hmun thum zetah hian meipui an chhep a. Meipui chhehna hung chhung lamah chuan an inbuanna tur chu a awm bawk a. Mipuiin an kil bial tuau tuau va, an phur tlang tawh kher mai. Sihtlang lam erawh rilru pangkhing zet leh vei dang nei rana khawsa an ni bawk a, an thawm a zawi deuh hlek chuan a hriat a ni. Khaw hnih inbuan chak te chu in epin an thu ther fuk hlawm a, Rochhunga leh a thiante pawh an phurin an tan zan ropui a ni ngei dawna an hriat avangin an hawi sang lawk viau hlawm nghe nghe a ni. Zamuang khawbuan chak te lakah hian eng tak ang hlawm ang maw? Zamuang Lalpa leh Sihtlang Lal chu thutna an siamah chuan an thu dun vung mai a. An khawnbawl te ve ve in an sir lamah thlawpin an lal hmel hliah hliah hian a hriat a. Inelna tan thei turin an inpuahchah ta hlawm a. Tlangaupa rawn ding chhuakin, Khai le, tunah kan nghahhlelh em em leh kan inelna hmawr bawkna tur chu kan tan dawn tawh ang a. He inelna a chak zawk zawk chu kan lalte pahnih thu angin sial an hlawh dawn a ni. Sihtlang lam an chak a nih chuan kan lalpa sial a kai haw ang a. Zamuang lam an chak chuan Sihtlang lalpa hnen atangin sial a va kai thei ang an ti zet chu an haw haw dur dur hlawm a. Inbuanna a tel tum te pawh an phur zual kher mai. Chutih lai chuan tlai lama Zamkunga ten an hmuh khan an lalpa chu a rawn bek bawr sar sar a. Lalpa hmel hmang lo chik reng tu chuan thil dik lo a awm a ni tih pawh an hai hauh lo. Mahse ngawi renga lo en leh thil awm dan lo chik chu an tih theih tawk a la ni rih mai si a. Mahse anni pawhin chhimbuk hram thawm an ngaichang ve reng tho chu a ni alawm. Lalmuala inbuan hmasa ber tur te chu an rawn pen chhuak a. Mipui lamin an lo au sup sup a, an lo fuih tuar tuar bawk a. Chutih lai chuan Zamkunga chu tlangval pakhatin a rawn kheuh hrang zeuh a, a piah thim chinah chuan thil awm dan a hrilh mawlh mawlh a. Zamuang lal pawh mi thenkhatin an lo bek bawr ve leh mek bawk nen, boruak a tang ruin a hrethiam chin chu an tang hra vek tawh hlawm mai a, eng tak thleng zel ang maw? Zamkunga chuan an lalpa hnenah a thu hriatte chu va thlenin Sihtlang lal Raltawna chu a rawn ding ta hluai mai le. Aw ring leh zahawm zet mai, thu neih aw tih hriat tak chuan he thu hi a rawn sawi ta a ni. Zamuang khua leh tui leh Sihtlang val rual te u, Zamuang khaw lalpa nen hian inbiak lawk kan mamawh a, infiamna hi tih tawp lai lawk a ni ang a, hun reilo te hnuah kan rawn let leh ang tiin Zamuang lalpa lam chu a melh phei khui tawh mai a. Thil awm dan hre lawk leh hmu lawk sa a ni bawk a, Zamuang lal pawhin a hnial ngam ta hauh lo. Mipuite leh inbuan tura inpeih tawhte pawhin mak an tiin a ngaihna an hre rih lo va. Sihtlang lam erawhin an hriat ruk sa a nih avang leh an inralrin lawk avangin an hrethiam mai a ni. An lalte pahnih kalsawn leh khawnbawl ten an zui dam dam te, pasal tha ten an veng zui te an hmuh chuan an ngaih a tha thei mawlh lo va ni. Lal inah an lut fel a, thutna te an rem fel hnu chuan tlangval pakhat a lo lut zui ve leh nghal a, chu chu an thu rawn kengtu ber chu a ni ta a ni. Sihtlang lal chu thu ve duh lovin a tei nghut nghut mai a, a mitmeng leh a chezia tang chuan a thinrim zia chu a lang chiang kher mai bawk a. Zamuang lal leh a khawnbawl te chu kawkin, Nangni hian eng remruatna nge in lo nei a, engtiang chiahin nge buk nuam nen chuan in lo inthurual le? Keini khua te hi mawl viau leh In duh ang anga bum kawi mai mai theih turah min lo ngai a maw ni hrep le a ti ta phiar phiar mai a. Zamuang lal leh a khawnbawl te chu an inmelh hrek hrek a. Sawi mai tur an haihchhamin a sawitu nih pawh an hreh hmel hlawm khawp mai. Mahse lal a nihna ang ngeiin a khaw thenawmte thinrimna chu a hmachhawn a ngai si a. Ama remruat leh ruahmanna a ni ngei bawk si a. Inthlahrung duk leh zam hmel zet a rawn ding chhuakin, Sihtlang Lalpa, khawngaihin ka thusawi tur hi lo ngaithla zet la, chumi hnuah erawh i duh angin thutlukna i siam dawn nia. Ni e, keima ruahman leh remruat vek a ni a, ka khawnbawl te leh mipui te hian mawh an phur lo ve. Thil awm dan chu a bul atangin kan sawi ange tiin a aw a thian kharh kharh a. Sihtlang Lalpa pawhin a lo ngaichang khuau bawk a. He thu bul lo intanna chu hei hi a ni. Kan pasal tha te leh i fapa te an intihbuai atang khan a ni a. Buk nuam khua te nen hian kan intlawhpawh nasa in. In inkara thil thleng te, lei do in ni tawh tih te pawh kan hre ve vek zel a. Khatia ka pasal tha te rawn tlawm haw thu te kha an lo hriatin palai an lo tir ta a. I khaw pasal tha te kha hriat chian a, engtianga hmachhawn chi nge an nih kan hriat duh ve tho avangin kan lo sawm che u in ruahmanna ka rawn siam ta kha a ni. Mahsela thil awm dan hi a saisir zawngin a kal ta tlat mai a. A tira kan ruahmanna ah chuan kan infiamna zawh hnuah in haw ang a, i pasal tha te dinhmun leh an huaisenna te, an silai hman thiam dan leh an nihphung engkim hi kan hrilh ang tiin kan rel a. Tunah hian kan ruahmanna anga kal lovin Buk nuam ho hian min rawn pan chilh tih kan hriat khan ka khawnbawl te leh tlangval te tirin thil awmzia zawt turin ka tir ta a ni. Chuta ka mitirh te chuan nichin deuh mai khan an thu rawn hawn te min rawn hrilh hre ta a. Mahse kan duh dan leh ngaihdan te chu inmil thei ta lovin kan rilru a buai lai takin ti hian i lo ti ta mai si a. Engtin nge inhriat a engtin nge min hriat chhuah dan erawh ka hre tawh lo a ni. Eng pawh ni se, in tlangval hian a thil hriat te chu han sawi sel a, sawifiah ngai a awm a nih chuan ka khawnbawl te nen kan chhang ang che u tiin a thu hnawk mai a. Tlangaupa chuan rang taka zu no pe in a lo buaipui zui vat bawk a. Raltawna chuan a khaw tlangval chu a thil hmuh leh hriat engkim mai te chu sawi chhuak turin a ko va. Chu tlangval chu rawn ding chhuakin, Lalpa ka thiante nen khan buk nuam khua kha kan en thla ta reng a. Silai zen an dengin silai mu an chher tluk tluk mai a. Silai nei lo te pawhin an hmanraw neih ang ang te chu an tuai hriam bawk a. Kan en thlak tirh laiah khan Zamuang lam mikhual te pawh kha kan hmu bawk a ni. Rawn kalsan mai lovin kan en thla chhunzawm ta zel a. Vawiin lamah khan ral run tura inpun khawmin an chhuak ta hlawm a. Mahsela kan khaw lam pan lovin he lam hi an rawn pan ta mai si a, a ngaihna pawh kan hre bik lo kher mai. Chhun enah chuan an rawn hnai duh dawn lo tih kan hriatin kan zui zel a. Vawiin tlai lam khan kan pasal tha leh kan hrilhna tur hnenah thu kan rawn thlen ta a ni. Mahse ani chuan enthla chhunzawm leh tur leh An ruahmanna te hre fai vek tura min duh vangin kan enthla chhunzawm leh ta a. Zamuang khaw Lalpa sawi ang ngei khan a khawnbawl te leh tlangval pahnih chuan buk nuam ho inkulhna chu an rawn lut ta ngei a. An thusawi te hriat chian tumin kan hnaih sauh sauh a, an thusawi te chu kan hre thei ta a ni. Zamuang Lalpa sawi ang ngei khan an thu a inhmu lovin an inhnial nasa hle a. Zamuang Lalpa thu kentir an sawi chuan Buk nuam ho chu an thinrimin an pasal tha te nen chuan an insawh tau bur bur hlawm mai a ni. Palai te pawh chu kut an thlak duh hial dawn a maw kan ti hman tawh a. Mahsela an pasal tha chuan khap dai thei hramin Lalpa hnena an thuchah chu a lo hawn tir leh ta a ni. Chu thu chu hei hi a ni e. Buk nuam khua te hian kan lei do khua te nuai chi mihna hun tha hi bawhpelh kan tum hauh lo va. Zamuang hovin min lo dal emaw, kan kawnga an awm a nih hlauh chuan kan vai hma tel vek bawk ang. In Lalpa chu han hrilh ta ula, zan inah khual tlangval te kha zawl bukah riah tir vek sela. Inbuanna te kha neiin a tam thei ang ber kha intihsiak ni lem lo pawhin lo buan chau ang che u. Zing lam khawfing chah rualin kan rawn lut ang a, Zawlbuk kan hual ang a, inkhua ten min lo pui bawk rawh se. Chuti a nih loh zawngin kan khaw hnih hian lei do khua kan ni zui ve nghal ang a, khua halin kan rawn vai hma vek dawn che u a ni, han ti rawh u, tiin a rawn tir kir leh ta a ni. Tichuan keini pawhin khua rawn lut ve nghalin thil awm dan kan rawn thlen a, kan thiante pahnih erawhin an la vil zui reng bawk e. A bak chu Zamuang Lalpa sawi ang kha a ni e, tiin thut hmun a rem zui ve leh a. Raltawna chu rawn ding chhuakin a tei nghut nghut mai a. Lal leh khawnbawl te, pasal tha te pawhin be buai lovin a thu chhuak tur chu an nghak thap mai le. Sihtlang Lalpa Raltawna chu rawn tawng chhuakin, Ka pasal tha leh ka mi huaisen te u, kan boruak chu heti hi a ni ta si a. Chuvang chuan keini pawhin kan tih theih leh kan nihna kan lantir ve dawn a ni. A hmasain eng pawh lo thleng se la, Zamuang khua leh tuite hi kan lam tang tur nge an nih a, kan ral tur tih ka hre hmasa phawt duh e, tiin rum zet chuan an Lalpa chu a melh ta khui mai a. Zamuang lal meuh pawh a meng khup zul tawh mai a, anmahni thiam loh hmasak leh an turah seng an nih mai bakah. Sihtlang pasal tha te a hre chiang tawh bawk nen, dawi aw chhuahin kan thiam loh a ni a, chuvang chuan in lam tang tur kan ni e. In rorelna ang apiang chu kan pawm ange a ti nem ta duai mai a. Sihtlang lal chu rawn tawng chhunzawm ve lehin, Aw le a tha e, helaiah lo inhngih, helaiah lo inhngir nghona hun kan nei lo va, Ka pasal tha leh ka enthla tute hi an hah deuh tawh avangin anmahni chhawk turin Zamuang tlangval pathum leh ka khaw tlangval pathum ten an chhawk ang a. Chanchin min hrilh thei renga an awm tawh dawn avang leh Sihtlang khua leh tui hian buk nuam hi kan hlau lo a ni tih lantir nan inbuan kan chhunzawm bawk ang. Infiamna neih zawh erawh chuan kan enthlatute thu leh hla a zirin rohran kan rel ang tiin thu a ti tawp ta a. Hnial ngam leh hnial tum an awm lem lo nen. Mipui ten a ngaihna an hre lo rei lutuk ang tih hlauvin an infiamna tur lam chu an pan leh ta hlawm a. Sihtlang lal remruat ang chuan khaw hnih tlangval te chu enthlak hna thawk tur chuan an kal ta nghal a. Infiamna mual an thlen chuan an hlauh ang ngeiin mipui chuan thil awmzia hriat chak leh chi ai takin an lo nghak thap hlawm mai reng a. Sihtlang Lalpa chu a rawn ding chhuak a, Sihtlang leh Zamuang khua leh tuite, in mi hriatthiamna kan ngen e. Khaw hnih inkar thil pawimawh tak sawi ho hmasak zet a tul avangin kan infiamna kan ti khaihlak rei ta a, kan buaina te chinfel a nih tawh avangin kan infiamna tur lamah kan rilru kan dah thei tawh ang tiin a rawn sawi zo chu an ri leh nghal hluah hluah mai a. Meipui te vur belin tu khua nge chak zawk tih chu an fiah dawn ta a ni. Mipui hmuh chak leh nghahhlelh chu Sihtlang inbuan chak nia sawi leh Zamuang buan chak te inbe a ni a. Mahse chu mite inbuan hun a thlen hma pawhin an mit a tlaiin an hlim thawm a tha dur dur kher mai. Khaw hnih te chu inchak chhawk zak zakin a chungnung zawk an la awm hlei thei lo chu a ni e. Zamuang khua atanga hla lo te ah ve thung chuan buk nuam tlangval rual te chu an awm suau suau va, khaw chhung en thla tura kal te chanchin ngai changin an titi sap sap hlawm a. Ral veng pawh insiam hran lovin an ngaih a tha viau a ni mahna. A chhan chu Zamuang khua te khan an pui dawna an hriat avang leh An tum anga thil a kal a an hriat avangin an hlawhtlin hun tur te sawiin an ri dar dar a. Mei eng pawh thup lutuk lem lovin an thlamuang thut duai hlawm mai a. An pasal tha leh kaihruaitu ber chu a thu to lar a. Tlangval rual leh val upa ten thut bialin a titi khawchang an ngaithla thap hlawm a. Mahni tawk a thei inti ve leh huai inti ve tawk a nih mai bakah sa leh ralah pawh a theihna a lo lantir ve fo tawh reng a ni. Chapo awka deuh lar leh inring tawk ve deuh takin a bula mite bulah chuan a tawng lar lar reng a. Lo ngai tak rawh u, sihtlang rawl thar an sawi chu ka hmachhawn hunah chuan meikhupin a tlan duai duai mai ang. A mita sar zam an sawi tei vet te pawh chu a reh duak mai ang tiin deu sawh zet hian Lianngura chanchin chu a lo chham pual nasa kher mai. A kaihhruai thin tlangval ho pawhin amah an ring tawkin an hre chiang ve hlawm bawk nen Lianngura chanchin leh a nihna dik tak la tawng lo leh la hmu lo an ni bawk a. An pasal tha aia chungnung turin an ring lo va, an dah hniam em em zawk bawk a. Thlamuang leh hlawhtling taka haw tura inngaiin an hlauhna te chuan a kiansan rih vek hlawm chu a ni e. Kil khata thu ngawi reng leh an khaw pasal tha hre chiang ve em em tute zinga mi, an val upa pakhat erawh a ngaihtuahna a thui deuh zawng a ni. Lianngura che tla lai leh a ral bei lai te, a ram chhuak lai leh a sa bei lai te a la hmu hauh lo va. Mahse an sawi hmangin Lianngura chu pasal tha Lianthuma fapa ni awm khan an sawi si a. Lianthuma chu a hre chiang na meuh mai le. Chuvang chuan a fapa chu a dah hniam ngawt thei tlat lo va ni. Zamuang lal tual chu a ri hum hum reng a. Mahni khaw buan chak te puala avin an ri hluah hluah hlawm mai. Tunah chuan a zualpui a rem tan tawh a. Khaw hnih aiawh tur te pawhin a tawp khar lam hnaih tawhin pali ve ve bak an dam tawh lo va. Lehlam chak zawk kha lehlamin a rawn lehthal a, chutiang zela inlehthal kualin an inchungnung chhawk zak zak mai a ni. Zamuang khaw tlangval pian dik leh hrawl ve tawk tak mai chu a lo ding to mai a. Sihtlang lam aiawhtu tur pawh rawn chhuak ve lehin engmah sawi set set lo chuan an inpawm zui leh nghal zat mai bawk a. Mipui lah inhmuh chian loh hlau reng reng a, ring fan chungin an rawn hawr hnai tuau tuau mai bawk nen. Inbei mek te pawh an tangin an thawm a tha ngei mai le. Chutah sih tlangval chu Zamuang buan chak chuan a phawi dawk zawt mai a. An khaw mipui thawm chu a rik hian a ri hluah hluah mai a ni. Pipu te hun lai atang tawh khan infiamna ah pawh hian tihpalh leh laklawh a awm thei tih hria in thawhthumna thlenga chak zawk te chauh hi chak tluantlingah an pawm thin a. Vanduai leh tanhmun rem loh vanga che sual te tan pawh hun tha awm lehin thawhthumna thleng a chak lo zawk erawhin a dinhmunah a pawm thiam viau turah an ngai mai thin a ni. Thawhhnihna tan zui lehin an inpawm leh ta chat mai a, mahsela a khingpui chu a hneh lo lam lu deuh chu a ni. Eh pawh ti hman lo chuan a phawi dawk leh ta zawk mai a. Mipui thawm lah chu a hma ai mahin a nasa in an ri hulh hulh mai a. Sihtlang tlangval chuan a hneh tak loh ah chuan a thutna lam a pan ve ta a. Zamuang buan chak chuan a zawna pathum ngawt a hneh zawn tawh avangin a hawi sangin nuam a ti phur phur tawh kher mai. Sihtlang lal chuan a naute chu rawn fuiin, Ṭang nasa mai rawh u khai, khual thang hat khawpa chak leh huaisen in nih kha. Mual neitute zawngin an muala inbuanna hun an la ngah a, keini zawngin kan tlawh kha tawh mai thei a nia. An buan mual hi han mawi tak tak teh u le tiin a rawn au lung lung a. Sihtlang lam pawh rawn inhawr thar lehin an thawm an rawn chhuah ring lehzual a. An khaw buan chak te zinga mi chu a rawn pen chhuak zui chat chat bawk a. Tlangau pa in khai le a tih rual chuan an puan ven tlangah in man zui leh nghalin tha tawp tak meuh meuh an chhuah dun tih pawh a hriat kher mai. Sihtlang buan chak chu tha thar a nih bakah amah a tum tlang bawk a. A che vel hmuh a nuamin a khawng rut mai a, Zamuang buan chak leh la ding lai chu a phawi dawk ve ta zawk mai a, Sihtlang thawm a rawn tha tharin an ri hulh hulh mai le. Zamuang buan chak pawh rang taka insiam remin thawhhnihna chu an tan zui leh nghal chat a, theihtawpa inkeuh thluk leh inphawi tum chuan an sai dun leh ta ngar ngar mai le. Mahsela, tha thar zawk leh chak zawk na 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 chu a hneh ta ngang lo a niang. A vawi hnih nan a kang leh ta vawi vawi mai a. Lehlam pathum leh lehlam pathum ve ve chiah an dam tawh bawk a, an tang tlangin an infuih tawn mawlh mawlh hlawm a. Zamuang lam aiawh tur chu rawn ding chhuak ve lehin a lan dan atang pawh chuan a rintlak tawk viau ang tih a hriat nghal mai a. Ngawi renga inpawm zuiin an tha an pe dun nghal chat a. Entu mipuite mak tih khawpa rangin Zamuang lam chuan a phawi dawk zawk mai a, mipui thawm chu tha tak hi a ni ringawt tawh mai a ni. Eng dang sawi lo chuan an inpawm zui leh nghal chat a, inbin em lo mah se a hma ang thova rangin a phawi tu ngai bawk chuan a phawi dawk leh zawk a, Sihtlangval chu a che hman meuh lo chu a ni e. Zamuang mipui hlim lutuk chu an su dulh dulh a, an au teng tung hlawm mai a. An khawbuan chak pathumna pawh an khing pha lo a nih chuan an khua chu an chak ngei an ringin an hlim hlawm kher mai. Raltawna pawh a thla a phang ve ta deuh em maw ni dawn le? Ring taka au lung lungin, Khawnge ka khawbuan chak Rochhunga kha lo chhuak rawh se, a rawn ti lung lung a. Rochhunga chuan an lalpa thu chu hnial a chakin A ruahman dan nen chuan a inpersan hle mai a. A lo rilruk dan chuan a hmaah Lianngura beih tir a, Lianngura hneh loh ho chu vawrh deuh hrep mai a rilruk kha a ni si a. Mahse Lalpa thu chu hnial chi a nih loh avangin lungawi fahran lo chuan a chhuak ta a. An zavaia a vawrh hrep hnuah a la hawi sang thei tho alawm tiin a inhnem ta ringawt a. Zamuang buan chak pawhin a huphurh hmel hran bik lo. A hma a mi ang tho a lo vawrh hrep tum chuan an inpan hnai leh a. An puan ven tlangah ve ve chuan inman sakin an tang dun nghal phat mai a. Rochhunga chu a tha la thar mai bakah khawkhat buan chak tih a hriat a ni ve reng bawk a. A khingpui chu a tham lo deuh hle a ni. Hnehsawh zeta chawi kangin a dah thla duh lawk lo leh nghal a. Hetiang thil inbuanna ah thleng hi inhmuhsitna leh mi chapo te zia a nih avangin an ti zen zen ngai lo va. Mi chapo ten an chak zia lantir nan leh an khingpui te an tham loh zia lantir nan an hmang thin a ni. Mipui au thawm pawh a reh deuh duak a, a chawikan pa nghah rual chuan a beng bulah i tlangval hunah i la chak ve mahna an ti zui salh leh nghal vei nen. A tumpui pa thinrim leh thang tlawm lutuk chu a sen ṭawn ṭawn a, rang lutuka pawm zui lehin keuh thal dawp tumin an bei ve ngial tak nain a tha leh zungin tlin tawh miau hek lo le. Amah zawk chu a phawi kang leh ta lawp mai a, Sihtlang lamin thawm rawn chhuah ve thungin an haw haw dur dur a, Rochhunga, Rochhunga tiin an au dual dual a, Rochhunga chuan nuam a tiin a hawi sang kher mai le. Zamuang buan chakte zingah pahnih an la awm a, a chak ber chu an lal duh dan anga a hnung dawl tur a ni bawk nen. Rochhunga chu buan a chak a ni tih hriat zet hian a tei turh turh mai a. Mahse a hmaah pakhat a la awm a, a chhuah phawt a ngaih avangin a lo nghak tawp mai a ni. Zamuang lam aiawh tur a rawn ding chhuak ve zui zat a. Pumrua leh engkim maiah chuan Rochhunga nen an intiat tawkin kum lamah pawh an inrual hmel viau mai. Rochhunga ang deuha chapo deuh al leh midang hnuai chhiah thiam zet a ni bawk a, an intum tawk viauin a rinawm mai bakah an chezia avang ringawt pawhin an in er tawk viau ang le. Mipui hlim thawm that danah an khaw aiawh turte chu an ring tawk a ni tih a hriat hle a. Anni pahnih pawhin phur taka chet thawhin an inpawm tir atangin thapui an thawh nghal phat mai reng a. Rochhunga chuan a khingpui pa chu phawi satliah lova vawrh bin nek tumin tan an khawh a. Mahse a inrin hman hma leh a beisei loh lutukin amah zawk chu a rawn phawi kang zawk mai a. Nichina a chet ang chiah khan thlah nghal mai duh lovin a la keng kang zui bawk nen a thinrim leh tang bawk si chu a tal fuat fuat mai a ni. A khingpui pa in a thlah chu a thinrim lutuk chuan khua a hmu tawh meuh lo. A beisei loh leh rin loh lutuk a, amah zawk a kang ta vu vu mai kha a pawm thiam thei hlawl lo va ni. Phuba lak let ngei tumin a rawn vuan zui leh nghal chat a, a awr phiar tawng tawng leh mawngkaw tha nen lama a tan pawhin a beihpui pa chu a che uih uih lek chauh mai a ni si a. Tharumah a hneh hlawl lo tih hriain chet dan dang deuh thaw a tih tluk a tum leh ngial pawhin a la hlawhchham ta cheu mai chu a ni. Zamuang buan chak chu a lo chak na meuh mai a, a aia chakin a hnung a la rawn dawl zui bawk nen Sihtlang buan chak pawh engmah a ni dawn ta lo a nih hmel e. Chutah a thawh hnihna an thapui nen an han tang dun leh ta chu an hmuhnawm bawk a, an taksa pawh a bawl tawk tawk mai a. Mahsela a lan danah hian Zamuang lam hian a fiam kual mai mai a ang riau tawh a, khati khawpa awlsam a phawi thei leh chawi kang tlang thei khan a phawi tha duh ta hauh lo va. Chu chu mipui pawhin an hriain an haw haw hluah hluah hlawm a, an nuih lam lam te pawh a za mahna. An khawbuan chak chu rawn fuih phur leh zualin, Kha, kha, i bin dawn e, i bin dawn e an lo ti rual dual dual a, ani lah phurna men lo a phurin a insang mar a, a bin ta dup mai reng a. Mipui hlim thawm chu pui rem rem tak a ni. Sihtlang ho tan erawh a thlaphan thlak viau ang le. Lianngura inbuan an la hmu mumal lo va, an khaw buan chak nia an hriat ber lah chu Zamuang lam buan chak pahnihna in a hnehsawh nasa mai bawk nen thawm chhuah hlei theih pawh an awm meuh tawh lo chu a ni. Tlawmpa ek sena a tlawm avang leh a hnungah Lianngura a la awm avangin A thinrim zual hle a, mahse a hneh ngang si lo avangin tih theih nei hek lo le. A thutna lam panin a phei ta ṭuih ṭuih a, an khaw aiawhtu tur hnuhnung ber chu a ring zo lo tih hriat zet hian a ner leh nung ṭhin bawk a. Theih ni sela a tir aṭanga tih ṭhat leh a keuh thluk dawp dawp mai a chak hlawm kher mai. Mahse chu a duhthusam chu a hlawhtling dawn ta lo chu a ni e. Lianngura chu muang fan raih a rawn ding chhuak ve in, kan khaw buan chak pawhin a hneh loh chu keini khin rual pawh va ni suh. Amah erawh chu infiamna a ni bawk a, theihtawp kan chhuah ve poh a ni ang chu tiin a puan ven a rawn sawi ching nghal a. A tumpui tur pa lah chuan a hma a mi aia huphurh lo zawk fe in a pumraw lan danah chuan a sawp hrep theih a rin avang leh A hma a mi aia mualpho a siam tum ranin a lo pan phei chhur chhur bawk a. Meipui chu chhawm thar lehin an chep eng hluah a, favai bun belh leh savin a tawp an khar dawn ta a ni. An puan tlang ve ve a inman dun nghalin Zamuang khaw buan chak chuan a buanpui tur pa chu a rin aiin tha a nei dawn tih a hrethiam nghal mai a. Thapui thawh a ngai dawn a ni tih hriain A inrin loh lai chuan a che thut mai a, Lianngura chu a kang chiang hle a ni. Mipui hlim au thawm leh sa hawk thawm chu a ri hum hum a, an khaw buan chak chu chhuang zetin an ko sup sup a, Bin rawh, bin rawh kha, i bin dawn e tiin an lo fuih pawrh thar sauh sauh bawk a. Chu pa pawh chuan nuam a tiin a hlim nui sung reng mai a ni. Chutia inrin hma a chet duh mai leh a khawsa zia chapo leh thei inti tawk tak chuan pasal tha ngeng a chhun ta tlat mai le. A hneh a nih pawhin hneh ṭawk ṭawk a tum kha a ni na a. Tunah erawh mual phopui tham khawpa vawrh hrep tumin a rilru a siam fel ta. A tumpui pa puan tlangah chuan nghet cherh chawrin a man sak leh ta chat mai a. Zamuang khawbuan chak pawhin a hma aia nasa vawrh tum leh zuam leh zual savin a rawn ṭham ve ta bawk a. Thapui thawhin an theihna an lantir dun dawn ta a ni. Thawh hnihnaah pawh awlsam te a phawi leh mai tum a, a han ṭang chu a phawi thei ta hauh lo va. A hma anga awlsam leh nasa zawka vawrh bin tum kha a nih vei nen a hlawhchham chiang kher mai. Sihtlang pasal ṭha a rawn che ve ta a, hnehsawh zet leh awlsam zet hian a buanpui pa chu a phawi kang vaw vaw mai a. Mipui mak ti leh awih lo chu an ka ho hlawm a. Sihtlang val rual te erawhin an pasal tha zara au theihna hun an nei ve leh ta. An han sa hawk thawm chu a pui bung bung ngei mai. Zamuang ho lahin a tawp nan a tawp nan tu zawk nge tu zawk nge tiin a inphawi leh hmasa tur an rin dan nen an lo au hulh hulh mai a. Sihtlang lalpa tlawm mai tur hmel pu tawh pawh rawn eng thar lehin A rawn au ring thei lung lung hle mai. A rin loh lutuk a, a khingpui pa in a chawi kan ve tak ah chuan a rilru chapona a rawn chhuak zui a. Vawi thumna atana vawrh bin hle tur a ni tih rilru pu ranin a rawn vuan leh ta chat mai a. Mahse a tira a tihsual hmang thiam tawh tu Lianngura chu a inthlah dah tawh hauh lo. Thapui thaw a an han tang dun leh chu. An talna dunin a hmuhnawm riap riap kher mai le. A khingpui pa inkherh tluk pah a phih kan lawp tuma a rawn inkherh chhuak chu hrethiamin Lianngura chuan rang zet hian a lo dai khalh a. Chumi rual chiah chuan a ṭan hmun tihhniam pahin a ding mar leh zawt a, favai bar huang khawpin an vawrh mai ta a le. A rik hian an ri hluah hluah mai a, ral tawna pawh rawn ṭawng ve lehin ka khaw pasal ṭha a nih kha. Keipui chaihtu a ni e, a rawn ti lauh lauh reng a. Zamuang mipui ho pawhin mak an ti tawhin an rin dan a ni lo nasa kher mai. Thinrimin beih leh duh eng ang mah sela, vawi hnih a chak lo zawk miau tawh avangin a tlawm a ngai ta si a. Zamuang buan chak leh chapo meuh pawh a kal zawi hnuang tawh mai. Chulai thawm reh lai tak chuan Zamuang Lalpa chu rawn dingin, Tunah ka khawbuan chak leh khual thang phak ngei mai a lo chhuak ang a, hnehna nopui nen tual chhung tlangval te min lam tir dawn a ni, a rawn ti pum pum a. A sawi zawh rual chuan an khawbuan chak chu a rawn ding chhuak zui nghal zat a. A pum rual leh engkim maiah chuan a rintlakin a chak hmel hliah hliah reng lah tak a. Thingnawi te vur belh sauh sauhin an khaw hnih aiawhtute che tla lai chu an hmu kim lovang tih hlau reng rengin an thlir thup ta mai a. Anni pahnih pawhin a tawp khartu zawk an chungnung dawn tih hre ranin a chak lo zawk a ṭan tum hauh lo ve ve chuan an inpawm dun ta chat mai a. An ṭan tir aṭang rengin an thapui tak tak nen an ṭang a ni bawk a, an taksa peng tin mai chu artui tiat tiat hian a bawl ṭawk ṭawk mai a. An ṭan khawhna lamah favai leh buhpawl te chu leng darin lei chhuat pawh an rap khawk hlawk hlawk mai le. Pumrua mila chak tur chu ni sela chuan a chak tur a chiang sa tawh a. Mahsela chutiang ngawt a nih loh zia ti lang chiang tur chuan an inhel nuai mek chu a ni. Thiam thil leh thapui nen chuan an tangkhawng dun nasa in an awrawl pawh a chhuak that that a, chutah le Sihtlang tlangval a che leh ta. Kha le tih pah chuan a buanpui pa chu a chawi kang lawp mai a, sir zawngin a vawrh khu dup mai le. Sihtlang ho hlim thawm chu a va turu teh reng em vel e. An pasal tha chu an vawr chu avin an ri hulh hulh mai a, mak ti zet a lo en tawk lah bo hek suh. Heti em em hian a chak a ni tih hi an hre ve chiah bawk a tin a ni. Zamuang khawbuan chak erawh a tlawm ngai ngang mai le. Hneh loh la tawng ngai lo leh amah khing pha deuh tak ngial pawh la tawng lo khan tlangval naran ni mai a lang lakah chuan a tlawm thei lo vang a. Hetiang hian a khawsa tur a ni lo tia infuih mawlh mawlhin a rawn meng sen rum mai a, phuba lak ve ngei tum chuan a rawn pan leh chhur chhur a. Lianngura puan tlangah chuan a vun ṭham tel ṭhawtin a rawn hum leh chat mai a. Hei hi inbuan chak ṭhenkhat te chet dan a ni a, an khingpuite taksa peng ṭham telin an ṭan a ti bahlah a, chu chu remchangah lain an lehthal mai ṭhin a ni. Mahsela a tum angin thil a kal ta hauh lo chu a pawi ta a ni. A rawn ṭham dan leh a mitmeng hmu ve rengtu pasal ṭha thin a thawk ve ta tlat mai le. A mitmeng rawn inthlakin a de sar mai a. A vuna ṭham telna chu engah mah ngai lo tih hriat zet hian a tumpui pa puan tlangah chuan a ṭham tawm chaih a. Khai le an tih rual chiah chuan chiang lutuk tak mai hian a vawrh bin phei ta lawng lawng mai le. An inbuanna tur an chhun vum pel rawkin a vawrh huk dawp mai a. Lei charah insawhin a thawh pawh a tho chhuak zui thei ta lo reng a ni. Mak ti lutukin thil thlen dan chu thlir thup mah sela, mak tihna luhlan khawpin an rawn hlim a, an ri ta hut hut mai le. Sih tlangval rualte chu rawn tlan chhuakin an khaw pasal tha chu an chawi nawlh a, an vawrh ta lawp lawp mai hlawm a. Zamuang ho mak tihna pawh zia awmin a chak tan chuan lawmpuina thawm an rawn chhuah ve ta hum hum mai bawk nen, chulai ruam chu a khawk rum rum thei hial a ni. Lal pahnihte hmaah chuan an zawn phei lawp lawp a, Zamuang lal leh Sihtlang lal te chu rawn ding chhuakin Lal Nopui chuan an rawn tawk ve ve a. Tlangaupa au lauh lauh pawh chu a hriat loh tep chu a ni e. Sihtlang tlangval Lianngura chu a chak ber avangin Sial a kai haw ang a rawn ti lauh lauh reng a, mipuite pawhin an lawmpuina kut beng thawm leh chang tum ri nen an ri bulh bulh mai a ni. Tunah chuan hmabak pakhat chiah an nei ta. Buk nuam ho nuai chimit turin.